chu ni som panga sani som ni panga mahlimi kum somli Pusangzela tlam nupui chu vawin chawhnu dar khatem ni som pani PM khan AAIMS gauhatia aboral arwang hi naktukar ho pui tumani mahlimi hi chu ni kwa sani som ma khan AIIMS gauhatia thuakatisan zampuar zai ania zai ani nu hian harchuak zo lovin ICU wa dalu ania aboral thleng hian a harchuak talo ni in thu kan tong ani